ole ahmasa in chibai le vek ule ka thon thu chiar in lawai thla ka wangin lom thu ka shil chewa ka channel hi la subscribe lo in omani chuan khongai takin min lo subscribe sak ve don nia ole kan thon thu masa khan Sleeping Beauty chanchin ngai nom takha kan ngai thlato a tun chuma ero chuan lalfanu an chia lo tu fairy swal tak chanchin kha kan soidon ani na taka chuan fairy te chu mi felle mi te champui chin tu anni lain kha fairy godmother kha engwanga lo swal tabik viau nge ani shiat kan tum don ani man la hian thingtlang khunuam le ralmuang taka chuan nupa ngil ne em mai hi an oma an nupa chuan anin mangain an lim dun hle ani chuba ka an nupa chuan an taima in an thokrim dun hle bokani an nupa chuan an taimak zia le thanem an ngai zia chu fairy pakhat chuan alo sia a aril ru a hne hle a chanpui adu ta ani an nupa chu hlim dun hle ma se hunre tak anin ne nuwa po chuan fa an la nei lawa chumi awang chuan an lungai thin hle ani chu fairy chuan asia ta wangin an nupa chuan mal asom ta a anin ne atanga kumtam tak nuwa chuan an o em fa chu nein note phir me chia ve an nei ta ani note an nei nu chuan an nupa chu an lim zwal ta em a an note te chu pakhat ve in an poma an lung oi hle a an thlir ngoi reng mai ani chuti lai tak chuan an bula chuan fairy pitar chu alo lang thut maya an hne na chuan angil tereu te u kan lo lo ma che u helal rama fairy godmother hi kani a in wa hian mal ka som chewani ti in asoya note te nu le pa te chuan mak an ti in an lom hle a ti chuan fairy chuan asoi chhun zom le a an pani hian an mel tha in an nal dun em anga mi ngai na tha an hlo hle don ani ti in asoi le ta a chung thil te chu asoi zo nu chuan fairy chu abo le ta ani kumtam tak nuwa chuan note pani te chu an lo puitling ta a fairy in asoi ang khan an mel chadun hle a ama ero chu an mi zia chu ai nang lo hle thungani belai chu a mel tha in a fing hle a angil nei em bokani chu wang chuan mi ngai na tha a hlo hle ani ama anglo takin a phir pui se la yero chu anung chang amoi lo hle a thin chia a mi I chikna anei lian hle a chu ba ka midang te sha thiam na le ngai sakna anei ve mi alawani a u naw nu belai chuan mi ngai nat le tu sak a hlo bik em wangin a thik thin hle a voi khat po tlangwal pakhatin a u naw nu thil a belai chu alo en thla a thik le ta hle maya aril ru chuan enga tinge belai hi an kom nge bik em mai le kan kho a hian thian tam tak ka siam ve don ani ti chuan thil bek te min lokin ve thinanga belai ai hian mi shiat ka hlo jok don ani ti in angai tu ta ani ni khat chu tlangwal mel thatak mai chu sakorwar chunga chuangin kothler pakata chuan a local meka belai le selai te chuan chu tlangwal mel thatak mai chu an mu chuan an du ta em maya amma a chuan an zamin an chi ai du na sa hle ani ma se chu tlangwal chuan belai jok chu angai venin adu ta hle maya chu amu chuan selai chuan a u naw nu chu a thik le ta em a thin rim to hle ani selai chuan aril ru in belai ai hian ka mel tha jok te sia engwangin nge he tlangwal hian belai hi a thlan jok kat mai le ti in angai to a chu tlangwal chuan belai chu adu thu a soi chu anu phe chuan thin rim na le I chik na in selai ril ru chu alwa khat vek to ani chu tlangwal chuan belai hne na chuan soichan dan tur po ka she chia lawa ani na taka chuan heram lal fa pa hi kani a ti in a soichana chu thu chu asian ve le chuan
selai chuan aril ru in lalfapa ani le ngalamo ani chuan nakin loka lala ani don ti na ani chu tiang ani chuan belai po lalnu ani don ti na ani a ti in alo ngai tu a belai chu athik na satel tel mayani hun enge mo chen anin kom nu chuan lalfapa le belai chu anin po in anin kom nge deuh dewa an pahnih chuan anin mangai ta em mayani ti chuan apa ne na belai nupuya nei dil turin lalfapa chu lal in lampanin a hota ani thil engkim ati fel nu chuan lalfapa chuan belai le kha tur aziaka anin ne chu apa in rem ati thute ama shwai turin akal thuai tur thute lekha chuan aziaka chu lekha chu belai fa pe turin parwa fing tak mai chu atir ta ani ama ero chu van duai thlak takin stelai chu pona alo omlai ani awangin parwa chu alo hmuma sa joka lalfapa in lekha a athujiak te chu bela in amu ve ma in selai chuan alo chiar ta vek mai ani ti chuan a unaw nu in lalfapa anei bik tur chu athik le ta ema belai chu ti chiat vek atum ta ani poiti na le in thiam lo na po nei mia lovin le khathon chu parwa chu apele a bela in a chiar ve ma chuan lal in lampanin athon ki le ta dai mai ani bela ile selai te unaw chu phir ani awangin shiachan an har hle a chu wangin lalfapa chuan belai chu asia chan theinan anin ton tir khan chi ape ani lalfapa chuan belai ne na chuan he chi hi kanu in athi dona min pek ani a kamhangai ber ne na peturin min cha ani nang hi kamhangai ber chu ini a he chi hi englai po in or rengla nangma ini ti ka she thei zel don ani ti in ashilani lalfapa chuan ale khathona khan belai te na akal huna chuan ama jok chu asia chan theinan achipe kha lo ornge nge turin belai chu acha ani ma se selai chawin le khathon kha achiara wangin belai chuan chungthil chu asheve mia lovani a unaw nu le lalfapa te hlim taka anom du na mu khan selai chuan athikin aril ru alona em china ma se beidon mai chu atum mia lova lalfapa nu puini le lalnu ni chu atum ru hle ani athil tuma ati hlotlin theinan a unaw nu belai chu kumkho atan nuai bautumin ruwa manna asiam ta ani lalfapa alo kal hun tur chu belai chuan ngaklel takin alo thlir renga ma se lalfapa chu alo lan mai lo wangle a chanchin engma asiat lo wangin aril ruwa ashi omin a om hle thei to lovani chu stelai chuan alo shikar maya rem changa mangin belai ne na chuan ichi aina se mai inti thoven imamo ani lalfapa alo kalma hian tlanga I han leng mai mayang miang tunlai hi dandelian parvul lai tak ani a tlang chu amoi don masin ijil rupo aha dam song mayang rei tak kan om don chuang lawa lalfapa chu alo kalma in kan le man don thawalom ti in ashita ani belai chuan ole acha lom ma se reilo te chau chu ningei ro se ativeta ani ti chuan an unaw chuan tlanga kal tur chuan an chuak dun ta ani rei tak an kal nu chuan tlang chip sak tak chu an thleng ta ani tlang hnuaya chuan kham sak tak mai chu a oma chumi bulvela chuan belai chuan pangpar telovin sawate chu a infiam puya a hlim hle ani chutia hlim taka a omlai chuan abula chuan selai chu alo kala anung lama chang chuan belai chi chu apo thlak sak thut maya belai chuan makti mel takin stela engthil nge moi ti le atia chu vele chuan stelai chuan anhuaya kham sang taka chuan a unaw nu belai chu anam thlada dai mayani chumi jana chuan lalfapa chu belai shwai turin a local ta a an kho ami te chuan an lo mudu hle a lalfapa chuan belai chu
nupuya tan ani don ani ti an lo hriat ve awangin lalfa palo kal chu an ngai ven hle a mu ve lo hlawin an lo zui zel mai ani belai anam thlak nu khan stelai chu a hota a belai chi alak sakha a ora asamte a incheina te po chu belai ang theitur ang berin a intidang lam ta vek mai ani chumilai tak chuan pon lama mi pui thom chu a sheta a tukvera chuan a handak chuaka lalfa pa chu avam huta ani stelai chuan belai chunga athil ti te kha athu bo theinan ruwa manna asiam ta a belai ang chuan lalfa pama a chuan avakala mang ang mel takin achap der vela mi puite po in stelai zok ani ti chu an lo shemia alovani stelai chuan lalfa panhe na chuan engtin nge kan ti ta kang stelai kha atla ani lungte kha annal e mawangin arapial pala anhuaya khamsak taka atlata ani ti in chap chungin asoita ani mi puijinga pakha chuan engthil moi isoi chu stelai khama atla iti elo avan poi tak em khwala chu athim vek to sia engtin nge kan zonta kang alo ti a nu pakha chuan bela ani le nangma kha I tha em atia patling ho hne na chuan belai po hi ngai sak anga ania a u naw nu khama atla a tuna chuan zon ngal the ani bok si lawa amang ang don e masin naktu khwa avar vele mi pa zong zong in kau khom ula stelai zong tur chuan chuak watang che u alo ti ve boka putar pakhat chuan hetiang ani ta ka chuan belai te in ne na tur hi engtin nge ni ta ang ti in alo soi vele a chu thu chu asia chuan lalfa pa chuan stelai ne na chuan bela I unaw nu chunga hian van duaina alo thleng thut mai si a chu wangin kanin nei hun tur po hi kan son hlamai do na mi nyang ti in azota stelai chuan ma se thil engkim kan buat sai vek to sia chu ba ka mi puite po in an ngak lel to hle ani chu wangin tu ma ti lungai ka du lawani ti in lalfa pa chu achang ta ani lalfa pa chuan chu chu hi idu dana ni tak tak mo ti in azot non le a stelai chuan o ni e stelai du dan po ani nge yang ti in lalfa pa hne na chuan asoi le ta a ama ma asialin a phir pui nge chunga chuan khongai na le laina na anemia alovani belai kha khama changa nam thlak ani nu khan thingkung lian taka chuan azuk in hamtang hlo maya vani thlak takin ahim ta ani ama ero chu atlak na lama chuan a in so na sat em awangin amai chu a so duk na sa hle a mel chiat pha da vek mai ani khama chang chuan belai chu alon chho zela na sataka abe nu chuan tlang chip chu athleng le thei ta hlau mai ani ama ero chu a chau em awangin ni kho shelovin a umta a chu milai tak chuan thil eng tak mai chu belai bula chuan alo oma naute an ni laya mal som saktu ferry gon ma dar kha alo langta ani belai a mu chuan ferry chu alungai hle a magic mang chuan belai chu an ina ada ta ani ama khumnge ya amut le nu chuan belai chu alo harta a dan chu mak ati in angai na ashilo hle ani ferry chuan belai hne na chuan bela zo na tam tak inei ti ka sia ani e u naw nu selai khan nangma aya khan lalfa panupui ni atumani idin mun chu nei let le idu ani chuan ka chan puyang che ti in asoita a belai chuan nilo ka ferry du tak ka ti tur chu keiman ka sia ani khongai takin lalina chuan min shwai phot mai ro ti in ferry hne na chuan asoita ani lalina thum chuan lalfa pate in ne na chu ro pui takin an lo meka mi puite po som an ni a an lalfa pate in ne na chuan mitin te chu an hlim tlang hle ani belai chuan lal in chu athleng ve ta a
mi pui kara chuan alut phei zela lalfa pahma chuan avading ta ani belai chuan lalfa pahne na chuan khonga in top te u kalalfa pa ani kha I mangai kha ani lavani keima hi belai chu kani a ibulading me khachu selai zo kani ti in asoita ani ajin lau taka belai lokala amu chuan selai chu athinjim hle a lalfa pahne na chuan thil omzenei lo lutu kani asoini keima nge hi belai chu kani alom athu choite hi oireng reng chu angche ama zok hi selai chu ani nge yang keima angin lem achang der velani hi ani hian inupuini hi achak lutu kani chu wangin hetiang thil hi atidu ta hialani hi ti in asoita dai mayani lalfa pa chuan selai thu soi chu aoita a athinjim ta hle maya chu nula chu mana lalina chang chuan the chuak turin thu apeta ani sipai ten lalina changa hruai chhuwa antum lai tak chuan a kurban thlera chang chuan a kiu bula ser om chu alo lang ta a chu lalfa pa chuan alo mu fu hlo mayani belai nen anin ton tir khan a ser chung chang chu shilin lalfa pa chu alo mu tir tu ani lalfa pa chuan bela in ashil te kha ashi chuak le ta war maya chu ser chu ano pan laya ani ani a silai chan atum na lama aban chu atina pala aser chu aom tareng mayani aban ser chu mi mutir adu lawa wangin englai pu in korban tluan a hareng thin ani silai chuan tu ma angai sak ve ngai lawa wangin ama wanga a unaw nu in abana ser ani po chu ashivemia alavani belai angalem chang lalfa papula ding mek selai ro chuan englai po in korban bul a hareng thungani chung thil ti awang chuan lalfa pa chuan thil omzia chu ashithiam ta a asipai te hne na chuan belai chu thlawat turin thu apele ta ani selai chuan thil omdan chu achalo hle ani ti ashithiam ta a aphia ru na ten om tak chu alang chuak vikang ti a hlau ta hle maya bela in thil engkim asoi chhuwa chu a hlau em awangin man mo takin belai lampan chuan atlana abul lokading sipai ngun nam chu alak saka belai chu tha atum ta ani thil thleng chu arante thut em awangin lalfa pa chu alo injing man lawa selai chu adang man talawani ma se van nei thlak takin fairy godmother kha alo lang thut maya selai chu alo dang man ta hlau mayani fairy chuan selai hne na chuan tuna hian tom hal ro sela itilu tukma ma to ani iswal na hi bel cha to lul lote I unaw nu nge itinan nu po hian engma thleng lo ang main inom sakna tur chia ilangai tu areng thaw ani hi in pani tan hian in fairy godmother kani a naute in ni lai tang khan in om dan zong zong hi kalau en thi thla ireng ani chu wangin iswal na zong zong te kha kalaka hian thu buai tum du chu angche englai po in ka zui reng thin chewa in om dan zong zong hi ka mu vek ani ti in asoita ani fairy thu soi asya nu chuan selai chuan engma asoi ngam talawa ma se athin jimin alungai hle ani selai laka chuan fairy chu abedong hle a magic mang chuan belai chu ama angchi amel tha in asiam le ta ani selai ero chu shem anita a kham thlak ani laya bela in nat na le hlauna aton ang zong zong kha selai chuan atwar ve ta ani fairy chuan selai hne na chuan he shem na hi iphu tok chi ani ma se in siam tha the nan hun cha ka peli ang che tu na chang chuan ithil ti chualte isiam tha le the nan naute te mal som sak thin tu fairy godmother ini to ang ti in asoita ani ti chuan selai chu fairy godmother aloni ta a aswal em awang le midang nun shi om taka asiam awangin kho har takle shi om takin anun amang ta ani a unaw nu belai ero chu
a fel awang le angil ni awangin lalfapa nupui alo ni ta a lalfapa nen chuan anin hmangai tonin an hlim dun hle ani ma che an nu pa chuan fa an nei theiluk lova kumtam tak nuwa chuan belai chuan fanu mel tha mai a hring ve ta ani lal chuan alom na turin party ro pui tak abua seya an fanu chu malsom sak turin fairy godmother lar tak pani te chu asom ta ani ama ero chu anupui u naw nu fairy godmother ve thau selai chu lal chuan asom mai palta a chu chuan selai chu ati thin rim hle a athin lunga huat na na satak chu alo in chem alle ta a lal ina chuang kalin a u naw nu fanu chu an chia alo ta ani chumi nu zela anom dan chu Sleeping Beauty Part 1 a khan kan she theu to ani